kan movie thir ho tur spontaneous a hian achang tunu ber chu an classroom a thu in a pencil thau char tur a kun niam che chu a chan soi tur om me lo hian thok le khata anung che a thu a thian nu chu aron puak popa thisen adar choi mai chu chon azir lai puite ho chu atiral khelin an tlan dar ngal chuma ani ro chu shil hai tak chuan a thut na nga ya a thuta renga angai to na fi malak let ve thei sham no chuan man mo bak lenga tlan chhuakin an school building pona a chian thaber test lo omin ani chuan engthil nge thlengta ti in alo zota atira chuan test chuan oi mai harsa ativiawa marai pheikhok vela thisen kai loya mu chuan a oi ve ta shama an school a zone forensic ho lokalin til thendan te chu an ron ena evidence atanga tangkai thei turte an ron khom mala thina tuar tu kha puak thoi ma se thildang engma chedang a ombok si lo chu forensic te po chuan mak anti leya rin lel thu la a thina tuar tu classmate te chu police te chuan zo na zo turin police station lama an shwai ta ani police te chuan zirlai te chu an hanin bol fai tir te a hun engemaw chen khung shan ani don wangin thomno dang te an hak tira chuti lai chuan rol thar pakhat dilan chuan a thian teril rongoi chu mu theilovin ti hlim tumin fiam thu alo thoa nima sela mara ti lo tudang ma chuan nui po an nui pui pe reng lo engemaw chen nuwa chuan mara chu anule paten police station atang chuan an ron shwai honga a room lama tlang chhonga lin zial azukhuta hlet meya mi tu ti shat lo hne na changa message dongin an lo e mai ta veu chu alo nia aron betu chuan ngam patak chuan aron bem chunzom ngal zata in be chunzom zelin an boruak po afu chho veu ni turani mara chu lum shan ngai lo hian anui ta vera atu kha chuan zirlai te chu an zirlai pui thita vuina mona chuan an kal hloma mara le test te chuan boral ta pa in kara afanulem sticker ni om tak in bel akhok thalai chu ngun takin an ena ti chuan mara le test te chu Dalton twins a test chuan thati vak lo ma se pa la turin an kalta a anuwa coffee in tura kal chuak la in mara chuan a coffee in tura chuan apala khau chu apol ta feka mara le test te hi thian thatak ni in no pante ta tanga income chho to ania reivak lawa chuan dilan lokalin anjinga thut ve aron dila mara chu aron chhai wang ta vela amma zan lama mara ronbem vel tu kha ama nge yani thu asoita ani mara te chian dun ne na chon dilan chuan chiat na thena tang khan dam chung hun toy ziale engi lo thleng tur kan shat lo em wanga dam chung hun toy te chu am taka man atum to thu te ashila mara chu apa ei chuan a pum lama ro aron rela aranga toilet lama wing phengalin avaluak tabor pora chuti chung zong chuan dilan chuan in la gentleman fashion chuan mara lule assam chu alo chel ngata dilanan angai to em wangin azia omde uma chu a ompui reng tur thu ashila chumini tang chuan anin ngai na ton ta hle a dilan chuan mara chu an ina tha hongin in date puya asom zuya atuk chu homecoming game marai te schoolin an khelni ania mara le test chu costume dangdai tak ha in schoolan kala dilan chuan marai te chiandun po chu aron fin ve a chuti lain anzir lai puidang te chuan an chianu boral ta lokara chuan suna pangpar an lo da hlom mara le dilan chu library anti ti dun mala dilan chuan mara nena chuan amu masak bernia tangkhan a thengil thei to lo thu ashila an chianu a chan shat tur omzi lawa maktak maya apo tak ringa ta tangphei kha chuan an zawaya chunga engtiklai puna thleng ve thei ranga ne ti a she chen tak nu phei kha chuan adam chung toy te chu mara nen man lau alau em ani mara chu chwa puya asoma te chuan in khelan enduna chutia hlim taka in khelan en lai chuan player pakhat chu thok le khata aron puak le ta thot mai mitam tak chu hlau thabara rak chel chu linan tlan chia a dilan chuan mara chu in khel na mun atang chuan atlan chwa puita ani chung thil thleng mak tak chu chanchin thar la khom tu te chuan an the dar ngal chuma media lam te chuan tunlai an khopui chunga thil thleng mek chu Covington an chia ani e ti in an the dara tesle mara te chu an thian boral ta suna nununga chuang kalvele in an thian teng khat te chuan an thian boral ta anui ziale an ngainat zia te chu an soya atuka chuan marai chu anule pa te nen tuk thwan anei la hin anule pa te chuan an school chu khar leilo kani don wangin school kal angai ri lo thu an chila chumi tlai chuan dilen chu mara teina ice cream truck in khal phein
marai nen chuan an thian te sun nana an skula in mo khom an bo sai na lampan chuan anin khal phei du na party na chuan rei po om lovin pon lama an te chuak du na an chunga thil thleng mek chu engwang nge niang o tia an han chui dun lai chuan tongka in adai talawania nge in thak let mel tak chuan anin fop tangota an thian te omna lama tre de twar an sha dral chuan rang taka tlan phei ngal vatin room chunga an thian te chu an lo puak dar le te ofek chuni in atuka chuan test le mara te chuan agent Rossetti chu a office a kalchelin thil omzia an zota agent Rossetti chuan thil thleng chungchanga chuan chan na engma ala nei bik lo thu in alo changa agent Rossetti chuan test le mara te nena chuan phir unaw Dalton twins ten andam doi tol ruk thin chu police te chuan thil thleng mai jang hlap tu nianga hin Rossetti chuan ama ne na petur chuan alo nge na ti chuan an thian dun chuan rang takin phir unaw te chen na lama chuan angkala Dalton te unaw chuan test le mara chu andam doi tol ruk thin om na lama chuan an kar chuan an shuai ta a chutia konglaka anom lai mek chuan thok le khata kar khal tu phir unawa ami pa jok chu aron puak ta thot maya a unaw nu jok chu rang taka driver seat a chuan lon ka yin theilewa motor ti din tuma a brake ara don lai tak chuan ani po chu apuak vele ta pop maya car po chu a accident zui ta ngala chumi nu chuan dilan chuan car accident na mun chu aron thleng hlola car chunga han bi chuan mara chu a muta silawa mang ang taka azon kwal nu chuan lunga thi sen lokai chu a muwa thing mun lama chuan mara jong tura phein alu thok zela chuta dilan chuan mara chu a thi sen kai loi ti fai tuma luya lo in che mek chu awa muta ani dilan chuan laina takin mara chu akwa aron kalma in agent Rossetti a phone lok ti a soibok luibula chuan mi pakhat PPE suit ha hi an muwa ani chuan ngun tak hian lo en renga thokle khata PPE suit ha midang po runlang chunchom ve ngalin an pahni chuan an run shuai ta dai mai ani mara aron har chhuat chuan hospital a alo om renga doctor lokalin mara chu aron ena an mani puiturin an om ti in doctor chuan atong thamwana ma se asot viau shan lawaniang mara chu alau thong tel tela nima sela abul chia dilan alo om ve reng ti amo chuan atha amuang ta dewa dilan chon zanreya mara chu rongkai thawin an classmate ti hau zong zong po chu anom na hian anom vek thu aron chila ti chuan an khum te chu nor sunin khum in si che chuan an muta a class an thian ti hau chanchin chu so hin an zawai mai chuan sarkar chuan alo khung sang vek hi alo nia atuka chuan doctor chuan a thian te chu zona azot hlama ani chuan a thian boral ta te chanchin te an du zong le ngai nat zong te college an lu huna an thil tum te thleng chuan chik tak chuan azot hlama doctorin mara azo ve chuan mara chuan dam kho chwa che achak thu in alo changani chumi zan chon mara chu test nen chuan an ti a test chu a hun ton mek le lo om tura enge achunga thleng ve ang ti ngai to in aril ru a ha hle maya engkim ala thavele mayang ti in mara chuan thiam ang to kin a nema atuka chuan an class ho in mo khom na muna chuan anom khom luma maranin om ti to lutuk chuan a thian te chu tlan chwa puya asoma sarkar mitir te lokalin zirlai te nena chuan zirtir na le entir na an ron pe a an zo na te po chang thei turin anin pe thu an ron soya chung ho chu mara chuan lo hnialin zirlai no pang ho zong zong po chuan an ron chhai chun zom ve ngala chutia anuan lai tak chuan an zinga pakhat chu aron puak le ta thota an zawai chuan abara khai chiang hle mai chumi zan vek chuan an zinga pakhat chu an muthil lai chuan ron puak le popa zirlai no pang an khung be nu le pa te chuan an fa te chu school building pon lama chuan an ngak thapa doctor chuan an zinga nu patuak khat te chu an fa chunga thil thleng chungchang chu avashila doctor te po chuan zirlai no pangte anen kol dan le andam doi cho te chu ma an son pui hlei theilawa an le hlo tling thei meu lawani zirlai no pangte chu ani telin an na satwal to le moti tur hian anin pu achok te reng maya an mani en kol tu doctor te po an lu a hai tak zitani chutia voidoi lo anen chin nu chuan andam doi mum pol pek thin chuan omzia na hin na athok ni in an chita a an quarantine center a omzong zong chu an lim tak zetani doctor te chuan an no pang khung shan ho zong zong chu chwa ngal vekin lim takin an chung te nen mani in lampanin an hota dial diala mara chu a ho konga kar nunga chuangin kotheran tan pet lai chuan a handak chhuaka dil chu deuh tak hian engwanga kon chei moi en tur omlo nge ani chu azota apa chuan mara nena chuan kumina chian na du omlo tak thleng wanga tu man che an chak lo thu alo shila
ma se mara chuan in a han thlenga anu le pa chuan Christmas tree chei moi tak nen an lo mok renga ni ti a han mu chuan alom hle maya ti chuan apa chuan mara chu zialzu ka ban san theina an ti in vape chu mass present a chuan a pe a mara graduate huna a om dan tur vel chungchang an ti ho pa chuan an chung ko chuan vape chu an zutlang ta a mara chuan amutona damdoi mum a pol chu han mum zewa chumi nu chuan dilan chumara teina chuan lo lengin avoi khatna an damlai par chenin night bus an chuang don ta ani sindang alo lang le a zirlai te chuan thil thlengin zia omlama pan nia an sha ta wang chuan school kal chun som le chu an nya ta mara ve thungero chuan adu em shan lo ma se an ma ni pol ho chau chuan class chuan kal ta a an ma ni thutna chin ngaya abok chuan an thutlar le ta dala an zirti tu pakhat chuan a sipai tanlai chanchin soin sipai ani laya bomin mishing ati po dar vek lai amu ve to wang chuan an thil ton chu a sha thiam em thu asoya an pass chua an lo graduate ve thei ngei nan an ni ho chu thei angkong konga pui a in huam thu chuan a fui mol bok chumi nuwa chuan agent Rossetti chuan mara risel na din mun en chiangin a blood pressure te chu a han en saka agent Rossetti chuan thil thleng chu a top tamaya alangai ve theilo thu chu mara ashila hun liam zelin Valentine's Day alo thenga mara le dilan te chu hun nuam tak mang donin mangai bia thu anin fa duna dilan chuan ni pui chol an nei huna akianga hun mang ve tur chuan asom zui bok sin dot le a chuan test le mara chu an chu chhun tur ngakin an thurana amaro chu dor ngak tunu chuan an thian dun chu a hlo em wang chuan nai po aron nai ngam lova an beidong ta dewa an chu san tangota atuka chuan doctor chuan an school chu ron tlo in an damdoi echin damdoi mum pol chu an na tho dan aron shil fia hlama a soidan chuan an damdoi e mek chu an natna ata ti damna ai ma chuan in enkol na le in ven na ani ma jok thu aron soya doctor chuan an jingami chu athil soilai mek ti fia tur a entir na petur chuan in volunteer turin asoma ma se thok le khata ami som lai chu aron puak ta pop maya midanga po kangka yin an chian te ho chu anon puak le ta pup hloma ti chuan zirlai no pang ho chu hlau thabari nan tlan dar le ta chum maya ni zirlai no pang chu hlau tak maya an tlan chiat dul lawang chuan mara le test po chu anin hlau ta dai maya an mang ang tlan chiat na tur zong chuan an boy phili tlang hle ani an hoina lama piang deuh tho chu an puak ta pop maya engtin tine momara chuan kongka chu a hmufu a atan chuak theya school building pona chuan nilan nen anin hmuwa an han ingkwa avonga ma se mara ma a tak mai chuan dilan chu thok le khatha apuak dar ta vek mai ani ri rumang tokin thisen kai loi chung chuan anin lampanin kongpuya chuan akal ta cheda agent Rossetti chuan lo mu in a motora aphura rang takin damdo in lam apan puita ani Amazon na dilana po akhan dilana khaberu them chuan marai chal chu atai thler alonia marai nu chuan abol faya mara chu zana chuan ama po amungam lavin anu le pa te kianga chuan amu ve ta nge ani marain abial pa achan ta ka wang chuan abeidong ema adam doi te po chu a e chun som do to lava apindana chuan tu ma tlo po du lavin ain khar khip tlata dilana an vuina po kal lavin a room chunga dilana lanna video chulung chetakin a enkeu renga ni khwa alo reidewa a inkhar khip ta reng bik lava amai ro chu ari runa ti re nan zu in aching chawa apa mit mei po veng hlek lo chuan a in ta tlut mai ani tu khachumara chu rui em hian tesite ina chuan akala school kal lo chungchanga anril ru atho mun thei tlat lava mara chu abeidon tak em wangin test chuan han pui vak dan tur po a sheto lo school kal tur chuan akal santa daya mara po chu cheboro tulin rol thar zurui ching swal tak angmayin zuzor na mona changte chuan zu te chu aru chuaka agent Rossetti in alo mu chuan biaka hantuma mara chuan bedu lovin azu chuan anung lama kar chu avom chia saka akedar chhuai mai sindang alo lang le a mara chu anule patinen chuan na satakin anin hawa anule pate chuan anfanu mara chu pui hantum veu ma se alo narzel mai sia anule pate chuan anchan ve mayang ti chu an hlau tak zetani thinrim takin mara chuan room lam apana proma kalve tumaril ru asiam lai tak chuan a message don a han en chiang chu internet a chuan chhiat na thlengmek chungchang an lo soi luaya
mi zong deuh thaw chuan tun hnai thil thleng mek chu an chia ani ti in an lo soya an chia chu ama marai wang nia lo pu in ama nai tu apiang te chu an puak zel ni in an lo soi dar siam maya mara chu prom an man na tur mun school lama chuang kalin azirlai pui tam tak an lo thi to na mun te chu awatlo a chumi nuwa proma chuan midang ten in chung lama hunan man la hin mara chu ama chawin school twal zola pi puwa chuana waya anuwa achia nu test chuan ranzom ve in test chuan zanina an che na khwa Covington an chha san tur thu ashila chumi nuwa chuan mara chu rui tak chungin prom an man na chuan avaluta boruak chu alo lim om lo khop mai chu hmuna lo omte an ma ni boy an boy lai chuan do san lam chu pan chau zelin an che phurtu ani wangle an thian te zong thi na amo phurtu ani awang chuan ngai dam adila chuta mara bula me che pakhat po chuan mara soi ang chia chuan aron soi ve a ti chuan mara chu thlan mola kalin dilana thlan chu awatlo a amangai thu chu shilin dilana thlan chunga chuan amuta ani chutia mara I dilana thlan chunga lo mu reng chu dilana nu in awamu chuan akianga chuan awamu ve a mara chuan dilana William nia atel ve tak lo awang chuan ngai dam adila dilana nu nena chuan dilana nen anin ton masak ber thuma anum dan te chu ashila dilana nu chuan mara chu athil pal tang mek har su tur zia le anat tur zia te chu asha thiam pui hle maya hantor pui viau dan la omin asha box silo mara nu chuan mishing te chunga chuan hetiang thil te chu athlen ve changa omalom zirlai no pangte kha anwan doi wang liao ani e ti in anema atuk zinga chuan mara chu in lama ho in achet dan wanga ngai dam adil nu chuan anu le pa te chuan an lo lom ema achala bandage bel te chu ala tha a achal sen a han mo chuan dilan asha chuak zoka tha enge moza aral le meu chuan an chiania an ngai po chu alo re ve ta a atopa chuan a college thar tur lamban chuan dilana ice cream chak mang nge chuan in khal liam ta a anu le pa te chuan an fanu chungai to hlema se zirna sang jok azir to don wang chuan uncle tir lo thei si lo an school hlui zirlai no pangsom thung pakhat zatin nunna an chan tak na mun an khar tak chu awatlo kwal le te a mara chuan engwanga khang mi tam tak te chinga khan dam khuchuak theibik nge ani ain che theibik lawani mara chuan tuipui kama in pakhata achian chaber test nen an upat thlenga cheng don tur ang chuan a han in chuang to achina aswang to na a adu thu sam chu a thleng do nem ti a aboi lova a hun mana piang chu lim taka manzel atum ta jokani limchan khovel hi lo subscribe vela video mu nom tak tenen kanin mule don ya